Christmas hi lom chi ani em hanti te chu zona zom lo taka kan ngai mai thei abikin mizo Christian te chuan ma se Christmas lom chungchanga hian ngai dan in sual aom renga history a po ramsang sangin Christmas lom an khap hial thu kan hmunual mai sangkha zaruk somli pali khan England Parliament chuan Christmas chu alo khap to a English Puritan te khan setana man ruania an ngaya nom sip bol na ani tin an khapani sangkha zaruk samruka King Charles pani na aron lal thleng khan an khapani America po sangkha zaruk somnga pakwa khan Massachusetts a General Court chuan Christmas mangtu te chu shem thayan ni ti thupe kan chua an thupe ga chuan Christmas an ti mangtu riat chuan ni chuan siling nga choitir turan ni an ti a an thupek thunga hruaya ramsang shanga puithu na at thla ka wanga pathian za omna tibor bang tu le mi te poisoi na hi a thlen ve lo nan tin an zia kani kumzabi som pakona toblam thleng khan Christmas do dalna anasa hle a December ni somni paruk sang khazariat somnga panga a New York Daily Times a article a po Presbyterian Baptist le Methodist biak in te chu December ni somni panga a anin hong lova nithiang himbi ka angai lawani ma se Episcopalian Catholic le German kaushan te chuan biakin an honga an biakin chunga chuan thingshing an hung furmayani tin an chua sangkha zaruk somli atang khan Scotland a po Christmas man an khapa sangkha zakwa somnga pariata an senglu le ma khachu December ni somni panga hi public holiday ani talawa kumzali zeta o ani chu tun thlengin 7-day Adventist le Jehovah's Witnesses te chuan an la lom du lo rengani hetiang ani mek lai hian khovel mun tin maya Christian ram le ram lawa po Christmas kan lo mup to maya heiwang hian khovel thilnen kan chopol na satalu tukani tiin Christian tam tak chuan Christmas hi an lom du to lo pha mek boka ma se Christmas aya lom phu jok thil dang om lo ti tu po an pun belzel thung chuwangin tun tuma hian Christmas hi lom chi ani nge ni lo ti kan thlir hawanga lom chi ani lo ti tu green chale lom nge chi ani ti tu prince ate in nial na kan ngai thla ho don ani kalo soi ma sa nge Christmas lom lo na chan tur ka hretrek mai a ma sabera chuan Christmas hi Bible zirtir na ani lo ti hi ani kan lalpa hian apian chamlom tura min du tak tak ani chuan engti ka lom tur nge nia engtia lom tur nge ti min hril em ang ma se Krista khan voi khatna apian chamlom turin min ti lo chu mai ba ka Bible le kaushan history atanga kan hmu danin Isua zirtir te le kaushan ma sa te khan Isua pian chaman lom ngai lo ti kan hria Bible hi pathian in puana fam kim ani a kan tharau nuna tana kan mamo zong chu a om kim veka Bible pon lama vakal kan mamo lo pathian thu chuan pathian chi bai buk dan tur min hrila tharau bo te hna chanchin tha puan dar dan tur te lalpa zanria kil ho dan tur te ba kha Christian nuna thil poimo zong chu min hril vekani ma se voi khat po Christmas lom turin min ti lo thung kan lalpa thi na shereng turin min ti a apian na lom tur ro chon min ti lo pathian mi te chu Bible mi te an ni turani a pathian thu thiang hlemin min hrilangin kan ti mai turani ti chuan Christmas hi Bible a voi khat po soilan ani lo hi Christmas kan lom lo na chan ber tur chu ani Christmas hi lom chi ani lo ti tu te tran chan ber iron soya Bible zirtir na ni lovin mishing te phuat chopani ti kha ni e Bible a hian Christmas hi soilan ani lo nge ya ma se chu chuan nge en tir a soilan lo chuan lom lo tur ti na ani ngalem pathian in Israel te ne na an kut man tur a soi te che kha lom tur an ni ti hi Bible a om lowa hetiang ngai dan hi mishing te phuat chop jok chu ani Isua po khan mishing te siam chop kut mangin alom bokani ti kan hriam Johanna bung som chang somni pahnia khan Isua khan temple hlan thar leina kut a man thu kan hmuwa chu tun laya Hanukkah kan ti hi ani Hanukkah hi mishing siam chopani tora mu tur om lova pathian in lom turin na ti lo bok ma se Isua chuan alom tho ani kha hei hian mishing te siam chop kut man chu thil sual ani lo ti atilang abik takin Christmas min chandam tu Krista lo pian na kan hriat reng na le kan ngai hlut zia lan tir na hi chu loma poi lo le zual don lom ni ha ingai dan ni te se
Christmas kan lom lo na chan tur dang ka han hril liang che Isua kha December ni som ni panga a hian apiang tak tak lo lukabung ni chang ria thilo enila tin chu miram ve ka chuan beram veng tu te hanoma zana an beram ho an venga phula an ria chila ti kan mu mai hau lo tur chu tin ti lai hi ni lovin phula an ria chila ti lai hi ani kan ria theu angin Palestina chuan December hi ruwa sur hun lai ani a an beram te kha ran ina an da thin hun lai ani October atanga April thleng hi chuan an beram te kha an khung thin October thlai hol vel atang hian an beram tladar te kha an hruai khoma khovor le ruwa sur laka an hum thin ani heiwang hian Isua kha December thatop la piang ani lo ti kan thei apani na chuan lukabung ni chang khat le chang thuma kan huangin Isua pian hun lai khan Kaisar Augusta khan khovel zong mingziak tur thu a pe a ti chuan mi zong chu an mingziak turin an mani khuwa thawan kala ti thu pe ka chua kha thlasik la ya ti chi ni na lang lo Romlal Kaisar Augusta khan thlasik kho wang lai tak ber khera chiar puya ko lawang khati hun lai kha chuan zinvei wa har sa hle dona athu pek zom vek kha har sa hle dona ni kan lalpa ngei po in tlan bo hun tur chu thlasika emo cholnia emo alo thlen lo nan tong trai ro u ti in thlasika zinvei wa hau tak zia soyani kha nie tu ma in Isua piani tak hi an hreto lova ma se October thlatir lawa piang ani arin om berani chung zong ai chuan kan ta na lo pianga kan suala wangin at hi ani ti hi ani apoimo lai ber chu ran thlenga no sen engma ti theilo kha chibai kan buk lo thole Krista leile wana thunei na zong nei tu Krista ni chibai kan buk jok ni thil ro pui dewi soidone motia Isua kha engnia chiangya pian ti hi apoimo ber ani lawa apoimo ber chu he khovela lo piangin pathian kha mishinga alo chang nge ya kan zinga om Emmanuela ani ti hi ani December ni som ni panga piang lo ani po in engnia emo ber chuan a pianga chu chuan mishinga aron chang nge ani ti a entira chu kan lo mai ani doseti khau khan Isua chu mishing tak ni lovin mishing ang dewin aron om ringot antia khang mi de chan le nan po khan Isua hi hele aron piang nge ani ti kha atir lama khan apoimo hle mai ani ani hi kan lom dikem ti ai chuan zol nei te hril lok angin he khovela mishing dang te ang thawin alo piang ve ani ti hi apoimo lai lom phu em chu ani le Christmas hi engtia lo in tran nge ni ai rin pathian atangin ani lo Christmas in tran na chu Nimrod a hun la ya ni pathian betu te atanga lo in tran dai to kha ani Nimrod chu Babel in sang an sakla ya an ho tu ber kha ani ti kan thiat kha hei hi Christmas kan lom lo na chan dang le tur chu ani Isua pian ma kum sang chuang liam to a khan December ni som ni panga hi an ni pathian pian cham tin an lo lom to a Nimrod a thi san anu pui seminaries khan ni pathian chu afapa ni na chala vanlal nu a inti afapa chu tamusa ani a December ni som ni panga apiang ani anti khati hun laya an sa khozir tirna khan tamusa chu makdanglam takaron piang ani anti a apian cham chu ruai nen zule sa nen an lom thin ani an lom dan chu tamusa nun dan nen ain mil hle mei chemi tak mai zu he em fiam thu bol hlo tak thoa nom sip bola hun mang thin ani miawa ama du tu piang chu adu em vek mai ani anti chu wang chuan December ni som ni panga hi ni pathian fapa tamusa pian cham tin an lom thin ani hei hi alan chian na chu Alexander Hislop ale Kabul artak the true Babylon satrang te khan kan hu thei ani hun local zela rom hawin an la chonga saturnally akut tin an mang thin ani kha chu wangin Christmas chu ringlo ho kut man lai Babylon sa kho hlui atang lo in tran to ani a ring tu te tan man chun zom zel chi ani lo Christmas hi ringlo mi te kut be chana lo piang ani ti ngai dan nei hi nang chau lo po hi anom nual renga an soidan chuan tun ma in winter solstice laya ringlo mi te kut le tun lai Christmas kan ti hi a in zomani an ti a ringlo mi te kut chu Christian na kan senglu turani lo an ti ani winter solstice line ringlo mi te chuan kut an mang thin nge ya
chu December ni som ni pakhata khovela ni reilo bernia ani mun tamzo ka chuan yul tia hriat ani a khovela kut upaber te zingami ani manlai huna khachuan sikle sa khan annuna hun poimo takmaya changa khawang khan mi te khan sikle sa lawin thlak danglam te kha an ngai thu pui hle maya abikin ni phei chu chibai an buk hial thin reng ani manlai north mi te phei khachuan ni khi sikle sa her chhuat tir tu anga an ngaya rom ho po khan kumin her thar lom nan satar na lia kut an mang thin ani kha lo an nei wanga kha kut kha lo om ani a kumtluana bule thlaya malsomna petu nia an ngai kha thilpek le in thoina an hlan thin ani hei hi be chana mangin mi then khatin satar na lia lai chuan rom ho chuan ruai an kil hawa thilpek a in peton thin chu Christmas an ti dan chi ani chu wangin satar na lia hi Christmas ro bulani tin an soi thin ani nie Christmas a chuan thilpek kanin pe a kan zai hawa ruai kan kil ho thin ngei mai chutiang zelin birthday lomna te pas lomna te in nei na te po ani zel heng zong hi ringlo mi te kut kan chom wang ani lawa khotlang ti dan phung kan nei kha ani mai chu wangin Christmas le Saturnalia in anna an soite hi han ngai thu pui viau turanom lawa sa kholam thila emo theologia emo in anna han nei lo Christmas chu bule bala malsom an dona wanga lom thu soina hani lawa sikle sa in thlak danglam wang ani lawa hun lo la om tura malsom don du na wang po ani velo Saturnalia nen chuan thil sang hlokan ni a hrimin tamu salo po hi December ni somni panga piang an tamlutuk Christmas kan lomin an birthday kan lom tel ti na ni lo niro se Christmas kan lom lo na tur chan dang le chumo Bible in ziak lo ti dan phung a keng tel na salutuk hiani present in pek ton te Christmas tree carol Santa Claus te hi ring lo mi te ti dan kan chom ve kan ni heng ho hi ko shana an ron in barlu tak chu kumzawi palina hun lai ve la tang chau khana ni Christmas lom na apoi ber mai pakhat chu nu le pa tam takin an fa te chu Christmas putar thon thu phua chop an hril thin hi ani Christmas putar chu not pola cheng an ti a atolai lira chuan no pang fel te pek tur toys thatap taka chek khoma kumtluana fel taka anom chuan urlok zana thilpe karon peanga an sual chuan engma pelowin akal kan donani ti nan hril thin no pang ten Christmas mai ni lo Krista po hi phua chopani anti hi amak lem lo Krista ming ti hiau kher lo hian no pang te thataka anen kol theinan ni zathum songruk pali dang thilpek pek na hun kan la nei ani thilpek man to tak takin kan leya kanin pethin po hi Bible a tan chan om lova isuapian ni nen inzom na nei lo ma se khochak mi fing te po khan thilpek an ron keng ani lom ni ti ngai dani lo nei mai thai ni e an ron keng nge ya ma se an ma ni le an ma ni ani pelo chu mai ani lova ba dei lom na hani lova isua kha kumni borvel ani nuwa chau mi fing te khan thilpek an ron pe ani berampu te khan apian hlimin an ron muwa mi fing te ro chuan kumni nuwa an huwe chawani khati hun lai khan lalte hne thilpek kha alar hle a chu mi fing ten thilpek an ron ken chan po kha ani Krista kha juda te lal ni tura alo pian awangin pian chamlom na tura ni lo chu wangin Christmas le isua pian cham hian inzom na an nei lo ani chu Bible a in ziak chi alo ani poin mi te thilpek han pek chu ngai hlut viau zok tur ani don lom ni nie Santa Claus kha kumzawi palina hun laya bishop Saint Nicholas a mi thil phal em mai atang lo in tran kha ani a nu le pa ten midang te hena thilpek pek du na thin lung nei tir an du wang po ani ma na dot kanin zir tir han ti chiam na tur po om hran lo Santa Claus chu not pola a cheng tak tak lo ti hre chung hian lim takin chung ko in thilpek in pek ton nan an mang ani mai chu mai ni lovin Christmas putar ti te chu Christmas lom dan tam tak zinga pakhat kha ani maya a om tak tak lo present po asem tak tak lo ti wanga Christmas han lom du lo pha na chan tur ani lem lo Christmas putar kha ti tel lo mai tur ani Christmas ni na dik tak han ti dang lam thei ani lo thilpek hi in pe vak vakang u kumtluana kan ti thei lo ani po in Christmas laital hian thilpek in peton teang u ti zok om takani a thilpek kanin pe vak vak mai a thalo han ti dai mai chu awa omang lo ve
Christmas tree po hi Bible na khab bokasin longai tharo lalpa chuan heti hianati namdang te dan zir suula heng mi te sa khuwa hi engma ani lo ngowa thingan lak chu themthiamin shein an tuka tangkarua le rangkachakin na chaimoya atlak lo nan thirkil na in akil ngeta tarsi satrangin tangkaroden phe karon la a upa satrangin rangkachak ku themthiam te le rangkachak cher thiam te siam chu puandum pole sen duk an sin tira chung zong chu mi themthiam ku chuak mai ani isiamo hei hi Christmas tree kan ti chia hi ani a pathian in ti ve su ati khani Christmas tree hi engtia Christmas lom na seng lu nge ani ti hi Bible a tran chan tur zong eng ang mala khoya mai mulawang chuti chunga Krista choi moina ni anga in iti ve ani chuan pathian huat ber ringlo mi te anga pathian suak biak na iti ve ti na aniang Christmas tree chu kanaya ma se chi bai ka buk leinem chu wangin asual na omlo iti ani mai thai ma se suale sual lo thler sang tu hi nangma ini lawa pathian ani ngoite ichang ulani Jeremiah bungsom hian Christmas tree chungchang a soilo shima thing hanga milembiak tur idol kerchop kha adem thu kan huzo kani thing mang khan pathian lim an kerchopa chu chibayan buka kha pathian du lo chu ani a thinga kha pathian in du lo ti na ani lawa pathian angangai thing kerchop chibai buk kha ani pathian du lo zok chu Israel tur chu Solomon apo khan temple massa beradin khan a chevela ringlo mi te tha le man ruwa amangani ti khani engtin nge pathian chuan khatianga ti tira phal thai a chan chu leilung le chung om zong hi pathian ta ni wangani ringlo mi te thil han ti hian anma ani in thil ti theina han nei lawa eng thil po hi pathian tan le aro puina puan chhuah nan a man thei vekani chu wangin Solomon a chuan temple saknan Lebanona Cedar thingte le Tura le Sidona mystery te alo mangani poin ahman chan ber chu Israel te pathian chi bai buk nan ani ti kha apoimo lai chu ani chu tiang zelin ringlo mi te chuan thing chu chi bai an lo buk thina ni ma na ma se Christian te chuan pathian mi hringa lo pianga kan zinga ron cheng ta lom nan an mang thung ti na ani mai thingemo lungemo hian an ma ni in thil ti theina an nei lawa milembia kan soi po in enge an biak ti lamani lo tunge milembia ti zokani poimo ni chibai kan buk chu kan thin lung le ngai tu ana kan ka na hi ani a apoimo ber chu engwanga ti nge kan ni ti kha ni thingte chu cheimo in bati te chu lo chi po ni la thing kha chibai kan buk ti na hani velawa pathian fapa mi hringa lo changkha chibai kan buk kha chu ani ka soinem ta le mai ka ngai poimo ber kan soi to ange Christmas hi khovel thilani khovel hi mangai suula khovel thil omte po mangai hek su tu po in khovel hi mangai chuan pa chu mangai lovani ti thupek kan nei khovel hian Krista le athi sen manga sualtlan na huat em laya Christmas angai na em mai hian Christmas chu pathian atanga chuak ani lo ti ati chiang ani December ni somni panga hi pathian fa papian cham ani tak tak ani chuan khovel hian enga ma ti lawang tuna chuan mo Christmas lom turin Christian ini angai lo Christian ram ni lo Japan Czechoslovakia Poland le India te po mi ten Christmas an lom vekani khovel mun sang mi te Bible po chiang ngai lo Krista po shelo ho po hian Christmas hi chu an lom em maya chung ho ku ta Christmas chu sak tum chu no pang ku ta tanga chi thlum mum chu sak a in a hau tak dai izok to ang Christmas ni na dik tak hi kan sheveka khovel thila nom sip bol na ani ti hi phatrual ani lo ni dang zong a in Christmas a kan rui na sa zoka hun dang zong a in party atama tum dang zong a ya mani hlim na zonga sum kan khoral na sat ber hun lai ni heng te hian pathian hne na tanga chuak ani lo ti chu ati chiang viau lo em ni khovel hian Christmas a ngai na a Krista ero a ho em thung ani hi heta isoi then khat hi chu kapom pui khop mai che ka ti reng kha thil chin sia tur poimo tak mai oma Christmas kan lom ti tu Christian theu te hi lom lian tak pahnia an then thei ani lom khat na ho chu Krista in ngat an ni a leile van lal ber fa pa lo piang loma Krista chi bai buk tu te han ni adang ho ero chu mani hlimna le moina zonga inti hlimna thu pui ber ho an ni a kanta na lal thar lo piang
อิสวคริสตาเปียนสำคัญลมที่เร่งจงเสียอิสวดุจงดาปอยโมเมียสีเหลาเตอันนี้เฮงเฮาคริสต์มาสลมดานเละริงเหลาเฮาคริสต์มาสลมดานอิติเตคีอันดังลำเมียเหลาอามาสะโจกอังฮีมิเตลมเตโจกอันนี้ฮีอปอยเลมายาอันนุ่งโจกอังฮิจูนี่คริสเตียนเหลาเฮาจิงอาโปเชียร์เซียนเหลาอันนมทุ่งซุมโดนนานเทนินันมังอินติลิมนานมีตำโจกินันมังมาสิเวมันเทนขัดันรุยาเทนขัดันรายนี่ฮีเฮงเทฟังเฮียนตั้มตะกินคริสต์มาสฮีลมจีอันนี้เหลาอันติผาฟูเรงอันนี้จวนคริสต์มาสจูลมจีอันนี้เฮ้ยฮีมีมัลไงดานะอินขัดอันนี้ลมจีอันนี้อิติเลติเหลาอันนี้มายาอารมณ์ทรีนเตะโซเชียลเจียมอัตรูลเบร์ลาวะอารมณ์เวดูเหลาเตะมุดเลวมัดโปอดิกจวงเหลามาเสถิลปอยโมไหมไงท่ามีเหลาตัวรอมจู่ๆอีลมดูอันนี้ปอยน์เอ็งตินเงยลมที่เฮียนี่เอ็งตินเงยลมbirthday กันลมชวนเงยกันติทริน birthday ในตู้ข้าปอยโมเบระอดูจงทิลเปกเตกันเปทรินติโร birthday boy จู่กิลขตาทุ่งวิบูร์เซล่าเกนี่เขาจู่ใจอินลามสัววิลา birthday ในตู้ตานชวนอารมณ์อมเหลางตังติโรมาเสอีสวดจู่เอ็งตินเงทิลเปกกันเปกเวตากังอีสวดทิลเปกดันตูจู่ไบเบิลกันหูมาทายบุ้งสมนิปังอากันห่วงเฮียนเราเรลนี่อีสวดชวนอดิ่งละมามีเตเนนะเฮงกับอูนาวเตเบรเตจิงะปักขัดจงอินติจู่กัดจงตีอินนี่อละตียังะมาเสจู่ตัดชวนอดุตกไม่โดนโลเฮงมีเตเบรเตจิงะปักขัดจงอินติเหลาจู่กัดจงตีเหลาอินนี่ตีอินอละชุนจมโดนนี่อีสวดทิลเปกิเปตัวนี่ชวนตัวน่ะเฮียนดัมโลวินดัมโดอินะเอาเมกะตานอินะขอฮาร์ตักินทรัวกอร์ฮักตูร์ในลวินได้ยาขอสาริลทรามินกงซีระอมุเมกันีอิสวเปียนจามิลอมโดนนิจวนบาร์เดย์บอยฮีดาปอยโมเบลลาอันนี้เราเวรจวนอิสวเปียนจำกลอมเวลว่าเกลิเลกชุงแต่กันลิมฮิจวนอตกไม่อิติโดนเนียลิมตะกากอร์ทาร์เนนะก่อนใจฟังกัวละทลักเตโปโซยเซียลตูร์อมเราทิลชัตักอันนี้เวชิมมันนี่มาเสอิสวมิงลำเตลเริงจุงะไงปอยโมเลสีเราไอชวนอิสวมิงลำเตลเราโลอินลิมตักินหุ่นมังละอิสวปอลอมโจขังตุนนายเฮียนจันจินไงนมตักเชียตูร์อมนัวทำไมมาสิเวมานะดำโดอินะอมเตตานะทิลเปกเปเตนอมาสิเวมานะกันโดรามีฮีอมโมตัวเปียงเต้นรนลระอุตีเตนอมากุมทลวนินกันติไทยสีละวะมาสิเวมานะตานินาตังเตเองมตัลติสักเวกดูตีเตอนอมบกอันนี้เฮาฮิจวนคริสต์มาสฮีลมเร่งเซอดุอมเลมาสิจิบายเวกโอเล